thon thu ngei nom deuh kan ngai thlale dawn ani masain ka channel ten lo la subscribe lo ani chuan khongeya min subscribe sak turin ka ron ngen chewa tin an hnuaia notification bell khalo met ula chuan ka thon thu te a ron chhuah huna in lo mai dawn lo ani comment te pawh lo da wala lawm om viawang ti ha kan soi masa ni chu kan thon thu ngai thlak tur hi chinghngia le si hal in do na ti ani hmanlai hian nupa hian oma zawte tarve to tak le ui tarve to tak hi an neia nikhat chu an pa Simon chuan anupui Susan hna chuan engwangin ngemo kan zawte tar to lutuk hi kan la kol rengang le sazu la man ngai to box si lo atangkai lo mawangin the chuak turin karil ru ka siam vek to nia atia ma se nupui chuan chu tiangin ti reng reng su alaman theng ti ka chiang ani alo tia Simon chuan thulak tlak lo ani chu a chunga sazu te po lam ma sela pakhat po man lowang karil ru ka siam fel vek to ka mu le hun chu tuya ka thlak ngei tong ati tun maya chu thu ria chuan Susan chu a hlim lo hle maya chu tianga an thu soi zong te chu thuk phe na lo thu zo te chuan a lo hre ve vek boka ani po chu a hlim lo hle maya Simon chu na thok tura akal vele chuan chu zo te khongai thlak tak mai chu khongai thla tak mai hian Susan ni mel en chung hian war tak mai angiau na samaya chu nu chuan rang tak maya kongkhar chu hon pa hian inun na chan nan chuan rang takin tlan chuak te ran khongai thlak te ipu lo le ma hian helai atanga hlat taka kalang che atia zo te chuan a thuron chu pomin a ke tarve to tak mang chuan a thei to ka chak chuan ram hnoi lam panin atlan cheta a pu lo ho chuan anupui chuan zo te chu a bo dei thu a lo hrila Simon chuan a ti that hlo chu tuna chuan zo te kan hnot bo to boka kan uitar to tak hi engtin nge kan ti le don ti chu ka ngei to anga yang a benga ngong na sa to mai sia amit adel box si nen tulova aba ngek zela a tul huna aba le mang box si lova khai hlumila chu thaberin ka sia atile tamaya anupui thinlung nem tak mai chuan khongein chu tiang chuan ti su chu ti em lak tla lo chu ni hleinem alo tia apasal chuan a viau te su kan kota hian ruk rual po lo ma sela engtin ma hre chuak hlei longe ka mule masak pera ani chu ka boi puyang atile tamaya Susan chu a hlim lo hle maya an ui po chu api ang bok chuan alo hlim lo em maya pindan kila tang chuan an thu soi zong te chu alo hre vek sia Simon chu na thok tura a chwa vele chuan ui chu ronding chuakin lungkoi ngai me hian a u ro maya Susan ril ru chu a khoi hle maya rang takin kongkhar chu awahonga inun na chan him na chuan rang takin tlan chuak te ran khongai thlak te ipu lo le ma ngei hian helai tanga hlataka tlanang che atia chu vele ui chu rang takin ram lam pan chuan a kapkara a mei zep chung chuan a tlan cheta a pasal lo ho chuan anupui chuan an ui bo thu alo hrila Simon chuan awan nei ni chu alo ti ol sam eta ma se Susan chuan shom ati hle maya a chan po chu an ui tarve to tak chu angai na em si ni heti la hian zo te le ui te chu an tlan chhuana rama anin tong le a in lama kha chuan in kong ngei tak an ni ngai lem lowa pon lama an hmel hriat lo kara an hanin mu thei chu an lo lom dun hle thunga timbuk hling nei hlim hnuaia chuan thudunin an ril run na te chu soin an in bun ruak ve na samaya chuti lai tak chuan si hal hi anom na bula chuan a lo kala chutia lungnei hmel taka thudun thian dun lo thudun han mu chuan engwanga chulaya thu ngen dia engwanga lungaya rum ngen ni te aron zota zote chuan ka wanglai chuan sazu tam tak kaman ve to thina ma se kalo upat tak nu hian kapu chuan tuya min tlak hlum tir atum tlata lo mole ti in a changa ui chuan zan tam tak chu kapu in veng hian hun kalo mang ve to thina ma se hei tuna kalo tarta ka benga ngong ta bok nen min khai hlum atum tamai lo mole ti in alo chang ve boka si hal chuan chu tiang te chu khovel kal phung ve reng ani lom
ma se in pu du sak in ni le theinan chuan ka tan pui don cheu nia a hma sain ka boina hian in lo tan pui hma sa phot ula atia uile zo te te chuan an pui ve tur thur hrilin an in tiama chuta si hal chuan ching dia chuan min do tur thu puanga tuna po hian min ron bei turin a thian savom le sanghal te nen kalam an ron pan meka naktuk lama chuan na satakin kanin bei don ani a han tia uile zo te te chuan ole kan din pui tlatang che ti hlum kan lo ni ni poin in lama tlom thlak taka thi ai chuan in don hmuna thi chu a tha jok reng alom an lo tia ti chuan in pui ton tura an in tiam na chu nem nge nan ti in an in che bei ta chuta si hal chuan ching hne na chuan aron pan na tur hmun chu a hriat tira chulam pan chuan an pathum chuan an kalta ni chulai hmuna chuan ching hnia savom le sanghal te chu an thleng masa a chutia si hal uile zo te te lo thlen hun an nga lai chuan savom chuan an local lo en turin thingkunga khian kan lon ange atia a en masak ber chuan engma ka mulove atia avoi ni en na chuan engma ka mulove atile a ma se avoi thum na chuan ral khata si pei chak tak mai local ka hmue indomi te jinga pakhat phei chuan I mu to zonga lian ber tur fei aron keng bok atia chu zo te khania a mei chu sang taka ati chho vu wang ania chung thian pathum te chuan fiam thu te an thoa an nuina samaya chuta savom chuan mel ma te chu an la hlaboka an lo thlen na chuan dar ka ring mo za chu an la duang chu wang chuan thingzara khian kalo han mu hri ange atia chinghnia chu ok thing hlim hnuaya chuan a bok ve a sanghal po chuan na khorovel chu in khu nan mangin alo bok ve boka a in khu that em awang chuan a beng pakhat chau chu alang theya chutia an lo bo zal ve lai chuan si hal uile zo te te chu an lo thleng ta zo te chuan sanghal beng chu awa hmuta a nim ro zinga sazu lo om emotin awa zuan ngal chat maya chu chuan sanghal chu ati hlau na sa tamaya ring taka ngek roi chung chuan ram hnuai lampanin atlanta dai maya ma se zo te chu savom ai ma na sai na lo phua a hlau lu tuk chu thingkung zar lama chuan a phit chho ngala savom mai bul se ta chuan a thleng chho tamaya hemi tuma zet thi chuan savom chu a phuna sa zo ka tanga ring taka tre roi pa chuan ok thingkung atang chuan a zuang thlang hala a hnuaya ching hne lo mu chu azuk delta mun le hmuna chuan ching hnia chu adel hlum ta der maya indona tanga an le hnu chuan simon in chu an thleng ta sihal chuan thuka chuan a om tir phota zote din hun chu tur chu angei to masa zote hnena chuan kalla sasu te foman la ironda tlar zelanga ipuma ironda hlom donia atia zote chuan ole tin sihal hrilang chia chuan atita suzen chuan lo mu vele chuan a pasal hnena ente hei kan zote kha alo le ni hi sazu man aman hnem zia ti han en ve ma te alo ti chul maya simon chuan thil makhi athleng top thei don lo ni hi he zote tar takhian sazu man le thei to po kaloring hlei mem atia anu pui suzen chuan kha I mu meilom ni kan zote hi chu a thaberani kan ti thin reng kha ma se nangni pa ho hi chuan thil reng hi hreber ang main in ni ngaya alo tia chutira chuan sihal chuan ui hnela chuan kan thian pa simon hian ni chin bai khan vok atala khwa athim de huna I thei to paringin kotlai asoni bo don nia atia ui chuan ole ati vele a khwa athim vele chuan ui chu ring tak takin about ta suzen chuan ui bo ri chu lo hre ma sain a pasal hnela chuan kan ui chu alo hole ani nge yang har van mel taka abo ri ka hriania engthil nge thleng ti hre turin va chuak te ru ten kan sausage te kha an lo ru te poni mai theisin atia ma se simon chuan so thil molu tuk so ban ang me bengong ani so engma lo hi about chiam zela atia a thodu me alowa atu jing ma taka chuan suzen chu thowa an khothen oma bek ena kala du wang ania chumi khwa anu te peka sausage tlem
azong ke na tuma ma se ei tur da khomna avakal chuan sausage zong te chu an lo bo vek mai ti va hmu tamaya chhuata chuan ko zau tak mai hi alo om boka a pasal chu ko hmala kalo soi dik chiani hi nizan khan ruk run lo kal chiang alom sausage pakhat te pon hnu chialo o vachuak te ka ti la khan lo vachuak hle hle la thatur ati hloi hloi meya Simon chuan a lu chu hi anau no pa chuan ka hre thiam theilo reng reng kha ui tar to tak khan thriat na thatak anei ti ka ring ngai lo reng reng atia Susan chuan ui tar to te hi khovela ui thaber an ni tia ka hril fo thin che kha ma se angai te bokin threzo ka in ngai tlata khovela hen mi pa te hi in loin ang fek ani hi atia si halpoin a hlawkna tel ve khop tho mai a chan po sausage zong zong te chu alo thiar chuak fek ani ole kati zong kha ni e top ta